Voina kan movie en tur hi South Korean TV serial episode pakhat niin a film ming chu Nightmare Teacher ti ni atop thlenga milo en chu sakvek turin kan ngen chawani he movie tira hian zirlai nula pakhat ron langin a ming chu do hi ani dar thlanga chuan lawin en mekin a ril ru chuan mumang mei ania atuk zinga a thale vek mayang tin angai tua atuk zing chu lo ni in do hi Yosang High School zirlai pakhat ani he school hian ep pakhat chu mangin anni tin hun man thin dan an posa inti hlimna le zirlai puitu tan an mangbok zirlai pani te po chuan chu ep sa chuan an zirtir tu stepa atluk thu te lo chiarin an schoolami l inti chuan an schoolami vek c inti chu in datin ma se an ming chu anin thup tlata ma se anin thup chung po chuan comment na lama L inti zok chu Lee Jong Suk ni in si zok po first year zirlai model Chio Yona antia Yona hi first year zirlai chau ni ma se a mel thatna wang chuan lar hlein senior then khat phei chuan an thik ril ru hle an buina ber zok chu Lee Jong Suk hian bialnu do hi anei rang boxia chu wanga an chungchang po lar em an ni ti chuan do hi le a thian te pani po do hi bialpa in akop ti thu thang vel chu an lo soi mek tin Yona chu an thian nu do hi aya a that big na an hriat lo thu te soin do hi po a thian ten an han fak chu alom hle do hi hian a mela chuan tilang lo ma se heng thu thang vel te wang hian a bialpa chu a ring hlel he ni khat chu do hi le Jong Suk te poster chu pothlain aya Yona le Jong Suk thala kan ron tar ta chu chuan ati thin rim hle a thian te la chuan poster moi takani thuan lo soi ma se do hi an va en chuan an thu chu sut le ngalin do hi te poster moi thu te an soi le nu no vel ma se do hi chuan akal santa a thian te pani chuan dik tak chuan Yuna le Jong Suk te chu in me an ti dei zok ti chuan do hi chu washroom a makeup te in noi tura lutin ma se ma ang khan hmeltha in ti thei ta tat lo dar thalanga a in en rei pau le a in du khop tok lo na chu a zol zok ma chu ti mek lai chuan mitam tak chu tlan khom ro roin avakal nak chuan Jong Suk thala tur le abula vakal nei turin an local khom lek alo ni Yosang High School mipa chelo ber nin ma se do hi ne na anin kar chu a chiat lai ber ani ve thung Jong Suk chuan chung mi te chu ngai sak lem lovin do hi kil khata loading chu ava en ma se melatang chuan alaka alung oi lo ani ti chu ara chiang hlea ti chuan school rooftop a chuan in betura kalin Jong Suk chuan hun reilo ta chung in petur le in then ri turin atia chu thu soi chuan to hi po chuan anin then ri na chuan ani chu tipui tlingin a hlut zia hriat nuwa aron let le thawang tin na soya tin heng thil te hi junior Yona wang veka thleng nia asoi ma se Jong Sik thung chuan chung thil zong ta chu thubel chian dol lo ani thu ta soin an pahnia kop lo thu te soi chu vele do hi chuan beto hri lo tur le anin then hri tu chu a hrila ma se midang tu ma biak dang nei lo ve tur chu na ti bok Jong Suk chu du tho sin lan tloma du si lo wang ania chu ti mek lai chuan zirlai pahni chuan an classmate then khat school kal lo rei to lutuk chungchang te an lo soya classroom seat ruak tam lutuk chu makan lo ti em a chuti mek lai chuan do hi poron lang lein an zirtir tu thar pakhat aming oki chul chu tokin ani chuan a kalsan mei ma se an sar thar chuan enzuin do hi kalliam nu po chuan an sar chuan engmuni tak hi angai to ti riat do hi po angai te in washroom a chuan makeup in noile midang tong ta chu hriain ama chu Jong Suk ta na a that tok to lo thu te an junior Yona nen chuan an me zok thu te an lo soi aril ru chu na hle in makeup in noi pa te chuan ama le ama te a hanin fak le vei thin midang da ngai dana chuan boy tum lo ma se number lo atang apps pakhat chu ron thonin mel thatna apps a ming my cam perfect ti chu an lo thona makti boxi ma se ngai tu zui lem lo chuan ava meta a download ve ta chu apps a chuan lutin thla han la te a chu vele apps a in edit na rang te chu mang chho tanin a mui te po a han pot lian le dau hri thin tin thil dang te chu
mang zelin arngeng te po atibawa asiat mi lo chu epsa chuan uinarang te po omin chuain edit na ang mel chu puila a that ber tur thu te a in hril ala siat mi lo chu chunga a in edit na zong chu atak taka lo changhal zelin uinara a in edit lo ero chu awan nei hle aduang taka thalak te a edit to nu chuan dar thalanga a hanin en chu thalaka a mel duang tak chu ataka po lo nein a hmalok ang ngui hmel ruya chu tuna chuan a lo hmel thata classroom a po dar thalanga chuan in en rangin a thian te po chuan a ron hmel thasot chu an lo hmu mai bik lo do hi la lang thain ti em bok a thianu chuan eng lipstick nge man a ron zota pakhat chawa man lo thuin a lo chang ringot chumi nu po chuan do hi danglam na chu midang te pon hmu mai lovin a thla an lak ruk sak te chu epsa an posa zirlai tam tak chuan a hmel that na chu fakin ma se a then chuan makeup tam taka man wang an ti zirlai then khat thung chuan photoshop a hmanga niang tin an post bok ma se a tam jok te chu do hi lam tangin chung suk po yonan ai chuan do hi nen anin me jok thu te an ron soi ve le ta chumi nu chuan jiong suk po chuan do hi chu biain in nga zong le to tur chuan awangen a chan po do hi chu a hma aya a hmel that jok wang le alar sot wang chu lo niin ma se do hi thung chuan yonan ne na in nga zong turin a lo hril zek chu vele jiong suk po chuan phabik talovin yonan a du ve deuh chu phalo ma se ama do hi bak chu angai to tak tak theilo ni na soya ma se do hi luzo ve tak chuan oi sak lovin kalsan tho chu tum chu vele jung suk chu a thing thi chu chuan zirlai dang te po chu ron hoi tir thupin do hi chuan a zaklu tuk tur ve nan jung sukan ngai dama dil na chu atopa chuan a za wang chuan pomsak ve ramin ding tur chuan atia jung suk po adin don lai tak chuan notification adong chu a hmel that theina apps chu expire trepin minute nga chaw nei thuan ron hrilta tin apps chu an en chin na mei alo la nia do hi po chuan hun tama nei to lo ti in she in amol pho tak tak ma chuan chulai hmuna tang chuan akalta bathroom a chuan lutin a in kal khum tlata a notification don le a chuan ama landan pa ngaya alet le tur thu chu aron srila do hi chuan aron thon tu kha va be in official version alei thei dan kong chu awazot a chan po a classmate te le zirlai te laka a ming than na le a that na chu lowa du to lo wang ania thin phudup dup pa alo nga mek lai chuan number share lowa tang chuan noti dong lein alei du ni chuan consulting room a kalwat turin an lo hrila ti chuan man mo takin chulai mun chu awakal ngal chu room a chuan an zirtir tu oki chul chu lo omin an sar chuan do hi ne na chuan an trial app mel that theina chu enge a an ti na zota chu vele do hi chuan engtin nge i hriat ti na zot bok an sar ki chul chu apps lo thon tu chu niin full version a download thei dan azot le ngal ma se an sar chuan chu apps chu asiam tu a hriat lo thu le a download du ni chuan dan engmani a thu a soya chung dan te po chu ngai to lem lo chuan do hi chuan a pom chu vele contract paper chu an sar chuan lain do hi kut chu a chhun thia ati sen chu contract in sign na chuan far thlain a minga ron langta do hi na hriat mi lo chu a thlarau hral niin chu hmuna ta bo to tur chuan an sar sakol dar thlanga chuan lutin a bota ani ti chuan bowin movie po ato Maybach